an soi vul em America ram nghe ya clip tu te in zawa in chibai ule tun trum chu thil dang lam tak gan han te chuak le don hei USA sa pho hian kan mi zo ming an lam rik thiam lo zia te le mak pui an lam dan hian soi ka dua tin chumi chau ni lovin USA culture le mi zo te culture han te khin za thil mak tak tak hi kan tong ani chung za tun trum an garon soi don ani le amma sa in sa pho hian nau pang ni an du ve thunga ke ni mi zo hoi chuan upa ni garin chu lei thin te ni kha mara chu tu dang lai hen kan changkang dawa mi zo zia hi kan thak nge chu ka helowa helama USA lama chuan nau pang ni hi nuwa man tia yu pato le mai han ti hi an du lem lo ani ten in nei na sen so zong hi me chelamin an lo tum thin ani oma in nei na kan kala kan thopui te sa pho nen min zo ta hetiang in nei na zong hi nang ni culture en tin nge in ti thina min ti atlang point mi pa in kan tum ani lo point kan in country thina katia USA culture a chuan mo heng hi me che tum turati me choden lo tum vek thin hi alo ni oma ni midang kan zo de thina ania lom USA culture lom de chu me che tum tur lom in nei na sen so zong hi tin min lo chang ani adang lam veng reng khop mai le USA kan om chuan hei mi thu soi la ya han tiang chi te han tiang chi te hi om re chuan an ti da na ni news awangin han copy ve all em maya antenna na me pakhat in thurun soya ngoi reng kha chu an ti da ni lo wan thu soi lai tlem kan lo ngai tha ni han ti han trom puina na han tiang kha ani ta ni ma se mi zo le mi zo hanin bia ka han tiang che han tiang te chei an negative lu tu ka ni om da na kha mi zo i context sa changa han ngai thak chuan so ani thina mi ka interview hian alo om le thina an don comment hian hani don taket ro mi zo pa benga chuan ani thei don man ka ti amaro chu USA culture USA ram ti dan ania antenna na phone number mi ron pe them te antenna mo o pe thei antenga kan soi don ne 3 digit khan soi ma sanga 317 antenga an chol ni khatenga khan ngoi reng kharem talawan ni chuan 317 aron ti cha an ti lenga ron chan zom lenga 3 digit kha tiang chuan an lo ching thina maro chu mizo in bia ka han ti chu a mak dang dai ve khop me a huat om em khan lang the ni maro chu USA om tan a chuan kan lo ching thanga sa phau ti dan ani thil tha ani tan ma ni chuan ole ani mo ti na ani kha mizo tonga han mizo zia han de lingdon ila angai om in kala maro chu USA sa phau ti da ni ti ka kan han phau lang le du bok ani la a ke kan in bar in hei fian thak zel hi ke ni lama hen mizo te pok kan chang kang to kan thak to chu ari noma antenna na mo nei tu le mo nu lam kan han bara fian kan thak ta lo ani kan bara pakhat le kan bar le tiang khan sa pho hin an ten lut tu heng lama hen ke ni zo na thak te in nei hi sa pho hen ron chim ve thin ron kal ve thin yan thian tan so wangin an lo ner tu choi zel me ni tu ma he chon hai virus te om ta kan film khur vek to anga virus om ma kum ni kum thum kal ta kha chuang ke ma ni zo fa te jing a pon kan da ching ani le lam chung ko le lam ke kan bara an fian thak le to si lo nau pang helai USA alien nau pang a du hian du lo shima su bin hop pe su kan hop trauma nge bol pakhat mo theng pakhat a su bin hop trauma chi te kha an du lo shima maro chung ta chu khovel chang kang to mun danga pok an ti arin omani kan la ti lo ani chuan kha enton sa phozia hi enton chi ning ga ria sa phozia chau pon ni lo hei che mi chang kang do mi chen chang thia chen an ti to lo ani ka ha kan remind che wani tin
USA hi adang dai khop maya hemi det ni le tha kan han zia hian det zia hian khovel dang a chuan ani kan ziak ma sa thlin ani se USA a chuan entina na tun thla hi October ta thla som ha kan ziak ma sa ve thung ani chu wang ani chu wang chuan USA om te po hi kum tak kum li nga om to no pen kan la buai thin ani October ni som panga kha ni som pang entina ni som panga chu ala zia om chin chiala ulta thla thumang chi tu mengo thla thum ni li ti ta ila Mars ni li kha nun ziak ma sa thin ani ta chung kan buai fo ta na tho na thleng hian effect thei ta achan chu kan local na lama tang kan ti dan kha helama kan som thei to si lowa kan han ziaka ani kan ziak ma sa kan birthday kha computer in alo chin chia dan khain mil ta si lo chung tiang chun kan buai fo wa USA chuan atha ani akum ji amasak ani thin ani ten USA na thona hian amak ve me chu kan na thona hian kumtin hi self evaluation an tita ka exam chan nge chan ngai ni manin na tho that zia kha in soi ngai ta ke ni me zo pa ngai da ne ga jan a in person ko pa mani ma ni le mani hanin fak man na tho that zia chung chang hanin soi te kha ngai form o ma tiang han kumtin khami kha form kan chan that zerin kan hlo te kha kai ni maro chu mitin company tin animi alova athena hen oma chong chu mizo te culture nen chon a harang reng khop me mani le mani hanin fakka hlo kai turang chi te kha ani wang khan chu tiang chu system kan nei bok ani thom namon tom ha ka wanga in ngai net te in nui om ve lo hi e hi atha em anuam kan ti na chu ni ta USA mizo om te hian khoya po kalila tom no che em mai han hama ila dora te hanin nui hanin za pui khom ve lo ni chu annom na ani kan ti fo thin ani hei hi zir tlak ani in ga ria thom na thanai ve lo te tan po thoven thak em mai mi nui zal le mi mit mai ven ngai lo wa kan om hi aman la em mai hi ziratan ka ot khop mai mi zo te ti ta na chuan USA hian hey first name last name kan ti tu hum mai ramdang ate po ching tharin nin ka ria nam pu hi chan lo nei ta pu ya first name le last name ang chi mo chan middle name hi chu alang lo em ta first and last to pui zok ta middle hi chu kain thret pui tu lo zo ka ni chu tiang chuan last name a hian etinan hey lo sang zo li sai lo tiang chi mo kan thret thiam thainan kha sai lo ti kha chu last name kha ni mai ta kha tiang khan last name first name nei lo tlang nei lo kha kan lo ni hloma USA kan thlan hian entina na moya tiang top te engi tiang top te kha document a khan an lo thun thina ni kha kan buai ta USA chuan enga ti ringo ta thei lowa phel an lo phel sak thina ni enga ti te kha Linda ti te po hi ka mu thin Linda ane first and last name alo nei si lo lin an tia da ti khan an lo then sak le ta cha an nui kha za ve thina ni sa pho hi kan tiang ema kan om da na kha kan system a khan tiang kan lo nei ve si lo first and last name kha ma se USA a chuan nei hrim nga ya i nei lo ni pon i ming kha thara an ti pon tha an yang ra ti kha an then sak tho ni chu tiang chuan USA kal don chuan khan kha riat sa a tha em mai ni ke ni tam tak refugee lu tho khan khang kha kan lo se lo wa amun kan thena kan buaya chu wang chuan citizen kan han ni nu hian ming kan tha kan siam dang le fo kha a buai thak em mai ni chuan mizo te chuan hei kan ming hi kan ngai lu kan ming a chan te hei kan la thupui em mai ni kan ming a chan chu mo chu ti he kai in hril vek theya sa pho hin lo ni lo wan lo soi thei ve lo wa kan a thopui the ka zo thu thina enge ming om ji hai min thil ro ka te ngai tua vung Google kan zongo hen ti thina chu tiang chu lo ne sap chau an lo ni lo mi tam tak nam dang nam pui kan ti ho te an lo ni fo wa chu tiang chu an lo tam la tu ke ni mi zo ina kan ming a chan le wang kan lo soi thei chat a lo lu la tu ka chu sa pho ne na po ke chu kan ming chu lal siam tharania eng wange te ka let le sap tong in ka leta eng wange he ming hi kan nei kan soi ka pu in chu ti chu kmo
kapu a thi donin pathianin katan mun siam thara chu wangin a siam thara chuan kom dona min tia chu wang chuan lal siam thara ti chu min phuani kati chat chat theita ni awang mak ve awa thave hi min te sa pho he min leo zo ka ni so tiang chu mi zo chu tiang chu kan ni ve ka lom ka te fiam tu hen nang ni chu in ming in threlei nen ka te an nui ve ringut thin a tha ni chu min ti thin ani ti chuan mai chia hian pasal an nei in man an nei ve lem lo a mak ka ti khop mai ka thopui nu ka zo ta sa nu ka wa zo ta manin nei vem ka te man che nge te sap toin kan soi hemi dori hong chi hi ma le ka te ngor ka ria ma se engang nge te chu min te ta fel mai ta o ke ni chu nu pui kan nei man kan pe lom kan ram poison chu ti zat te ngang in pe ka te min te chu thiang chu in pana pe ve lo che mi ha ka te no min pe lo ti an nui te kha za man te kha an lo nei ve lem lo ma se sap kan ti hian ram khale ram khata no nang lo wa ram danga chuan an lo nei po ni mai the ka soi huai lo wa ka riat china chuan chuan min chang ani la mi zo mi pa te hian kan nu pui te kan ne chet theile me a tlang puin pasal te hi kan thu jok tlang pui in chunga hian ro rel na sang kan nei endina na sum le pai han thon tur chung chang ate po ram dang om mi te ta na mo mi palama ni kha chuan atam jok angai na kha omani ka kha hi kan culture po ani chia in ka helawa ma se kan lo ti dan nge kan lo man sual dan mai anga nam pui ta si hen tiang han lo nei lem lova mi pa ania wanga alal na bik tur hi om than lem chuang lo ne chuan alal lo na tur pom lo an lo winang che tur kha lo nia USA hi chuan mai che hian lalma zok ni in ka hua chu tiang chu ania ke ni ho ina kan nu pui te du tua nang lo ngoi ro nang lo in ro chi ni lo tiang chi kha hi hanga ma chuan wa soi chi pon ni lo mol min ti lo tu ka kha tiang chi kha an mani ramzia chuan in tuklan hen ngai thu pui em mai ni chu tiang chuan herama hian system an lo nei ni le I thau manga I thau nal he mai hen ti the mi zawa fiam thu hen ala reset zawa ma se sa phawi ti ve chuan ima ka thalo via wang kum ko wat na ni mai chuan I thau manga hen ti chi ni lo tun rama he ram eng rama pon in ka he chu kain fiam vak to lo wa I thau le mai han ti he ke ni ram Burma ram la India la mat po kan ti to lo in ka he kan chang kang to thau ni he kan du lo tla pui to thin ani le mizo tonga en tirnan ngura tiang chi mo ngaya tiang chi hi eng hi sa phian an lam USA sa pho an lam thiam lo lo ni ngura hi ani chang ngura tian lam ta ni acha eng hian ti thei thot lawa an tian adang po nge TL antina tham ang chi te mo tlang tiang chi kha an ti thei thak lo ni ka ti thin an nui hi za thei me chuan dang moi te tiang o moi te hi ani chuan chiar don se ma wei tin ri vek ani chu tiang chuan then chuan moi ti kha ma wei ti an lam don tho an ti wangin moi tiang chi te kha MOY tiang than lo an lo ziak thathin ani an ming pek na hian mo chan cho ming dik lo lot tu ka lam hi USA kan zak tlang pui to sa pho pe an du lo ming lam sual hian hlau em so tiang mo chon a chan cho an serious tu tiang hian cho wang chon mizo te po hian entina na boy tiang chi te po mo vai ba we an ti ta an lam dan kha ni ta wangin cho tiang chon boy tiang te po hi an lam sual don tho ai chon an te boy ti an mani lam thei dan tur khan BOYA tiang chi ten an siam thin ani te chuan an ni hian USA chau hi anim emo ka helova ke ni na tui ti mizo tonga ti kan ti hi mo an lam thiam thak lo ni ti hi thi an ti ta chuan ke ni na pi kan ti phi ka ti lui ti thina an har sa thei ko mai ti ro ka ti a thi hin ti tho ni ama ro chu an ti thei le ne em chu sang khat soina ke ni na 1000 kan tiang kha anin ti rin lam ve thang thum ta
thousand an ti ve thong ka tan ti ri zon lam fia thiam em box ya an tin an hei keinin lam son truck kan ti ta ti ri mo an ni hau cha an lam le thei lo ni truck ti han lam re ve thung ta ma se sap ram dang mi ho hi chu ti hian mang rim vi win ka ria USA ro chuan lo nei mi lo wa chuan har sat khop mai ti riang chi te antina na keini na car kan tiang chi te car wa tiang chi te mo an man ni car khatia kan van phan lui pa chang cha eng mo min ti ve sia anin oma ni ma sela keini rama kan lo ti thin dan kha car kan ti line car lo wa i ti ve la mi hu thu kan mi nui zat kha kan ho ve le don ni ko chu ka ngai tu chu a kan omna zer khan man ve mai kha a tha in ka ria antinan Burma lama te India lama te rong kaltai la truck anti line ke ni truck lo ti tuk te po kha amol thak ta ni mi ti lo la tu ka lo tiang chi te kha khang kha a tha chi alo win ka ria chu wang chang kan omna zir khan kan sap tong in an lo zia kan yang hriat thiam pui khan a thoven thak zok in ka ria mi ka ra por wol remin kan om thei pa zok ni in ka ria ni chu tiang chon America ka thlen nu hen sap tong in an lo zia hi ka rang ve thiam chawa amar ka thiam chuang lo sap tong hi USA sap tong le Australia sap tong te British sap tong an thuk le an lam rik dan lo in an lo zia hi ka chuak ta an ma ni po hen lo buai ve hi lo ne a accent ka re mang lo ten lo ti atang puin midum hei sap tong kan tiang chi te mo ram tang mi te ka ngai thak te chen ka hello in ti ve to pan ni pon kan op hoyang chi hi mo cho bạn chọn cái này là soi phía cắn tùm nó tụi cái ăn lẩu cái lẩu nè antenna đấy là cell phone cái gì ta cái này phone cái gì ta này phía đó mình cần làm ta ăn lẩu thế bằng lẩu đấy phone làm gì khác mà sẽ phía vắt lẩu hay cô hậu làm gì cả ngã phía lẩu đó phone làm gì khác ăn lẩu thế là em ta chân cho ăn nên phone ăn lẩu tìm nhá lẩu phone ăn lẩu tiền tôi tiếng cho các công thì mà phải trong call pan kia ngày nào có thấu cái call hậu chọn phone anh tiệt thiểm từ lâu ta này phone anh tiệt ta lấy khá giặc từ bên phone tiếng ngay ta cái lúc ta chẳng cần đuổi về đâu thì nó trong sẽ sắp phần riêng em cái tên này sắp hậu khăn phone anh lâu thì do khi lâu này phone thì khăn lâu thấy miệng rồi cho tiếng chọn cái làm riêng đàn hi em một cái lâu thì khác lâu thì lâu lắm tu cái sắp hậu gì à bộ hiện cho tiếng chọn cái nào nông rây tổ là sắp trong in ăn lâu gì thế ram khát in ăn lâu gì thế cái này rất xấu sẽ ăn mặn đi cho cần sắp trong cái nắng lâu lo mình lâu thì về mấy nè ăn lâu thật thiểm em mấy ăn lâu in nụy lem xuống lâu tôi ta cái hiện xua bạc chứ mi dâu te muốn đắng đắng cần ốp hồi te lại cần làm đàn rồi khi anh ăn lâu vậy nè hết ta hiện rưu rắc tất cái này apoi một đòn lẽ in cái hiện mi dâu te in hui khom tu hiện in lung roll tu point bar mà trong lẽ mấy em mà Manipur trong lẽ mấy tiếng vậy thì ai khan trong chỗ thì làm ở phơi này một thì lâu sẽ thiểm sắc mấy kha mi dâu hay cần dar to cần ở phơi cần om na zerin cần trong lẽ cần làm riêng đàn phơi aloe năng lâu sẽ ta này một thì hiện sẽ thiểm này tu nghe ti lang chọn hay ai hiện cần pum khát cái ring này mi dâu pum khát na ta na thil trăng cả tak anh cái ring tin sắp hậu hiện kan last name hi an lo la thu pui hle maya kan tho na son ka ra chia khop maya ka ria chian na chan chu nu pakhat heron kala ka fa te palitan doctor appointment kala du ron te ta ne doctor kan modon te appointment kala siama le soi ro le mas ifa cha birthday lan soi ro le ka te soya apani na ron soi le an last name an ta ve ka ne pathum na ron soi le a last name lai nanga apalina chuan an last name nak to lo ni in wangen an tak lok ti chuan apa dang to tina ni chu last name an fa te last name an lo chuan an pa te dang tina ni an ma ni chuan sa ke ni ho kha chu an di ve te lo kan unau te unau sari kan ni ta kan last name khai dang lo ta vit ta tu tiang chuan kan thlen ni ma chuan chu kan buai na ni ta dam doina ke ma ni zo fa te ho dam doina naw ten van nei ta an fa te ming an soya khan te ha an last name kha ai an lo wang khan last name nang lo that fa pali ne chon pasal pali ne an ngai mi mai ne an min nui tet te tang hian oman an mela hian pasal nga lo tu ang chi han ngai thi na ni
pasal pakhat chau nei si khan kan last name an lo wang khan amai ro chu Asian lam le mundang dang hai nam in chopol kara lo operate chuan an thathiam to a kan filfia zel poka kan last name an lo wangin pasal pali nei nan nei tina ani lovania cái ni hậu chu tiang an ni kan last name kan pu ve vek chuang lo kan du a chan nei ming kan phu ani ti ha kan an thil fian nuai chu tam tak chu an thathiam to a maro chu anuam do chu lo last name an lo wanga pasal nei to min lo mu thin ang kha chu tiang chu ania USA ron kal tur te inikina riat athakop mai hang tiang he thil lo riat sa last name hen om zia anei maro chu last name sapina anti vek awanga kenyana kan anti vek kha kan culture apoi mo veu em ti zona khalom the ni chu ke mani ngai dan ni se chu tiang chuan herama hian kan lo tong fawa khang kan riat sa thei kha chuan tam tak nang mani ta na po thil thatak a rin chu ka bai se ni thil tu zong song te lalpan mal som chu ro se